Awle hei kan tlan leh teuh tawh a zawk a na tuna ih kan kalna hi hei hi Pekang hmun leh Vaimim hmun a ni a eh helai tak hi chu a lang tam vak lo va hma lama try kan la lawk ang a hei ka sawi duh chu America hi kawng sawt a awm ve lo tluk a ni kawng a nuam em em mai a a smooth a ih hmel thui tak tak kha reilo te ah kan thleng zung zung mai a ni hei ti hian vaimim hmun a nia ah a zau thei em em mai a ni chinah khan pu Kent a te kha kan kohhran an ni a chhungkaw li khanin vaimim ahh acre sangruk chuang hmun zet an enkawl thei a ni marawh chu an hmanrua te kha a to em em mai a motor pakhat ringawt pawh kha an truck lian ringawt pawh kha nuai dollar dollar a nih chu dollar nuai eng emaw zat man a ni chutiang khawp chuanin eh an thawk nasa a ni chu chu vawiinah hei kan van nei a eh pastor Sam an min hruai hlauh mai a. Kan thiante kan thiante ho hi an kal lo vel a, an inchhir viau dawn nakinah video kan han ti chhuak ang a, eh youtube ah te kan dah dawn a, chungah chuanin vawiina kan hun hmanna kha chiangkuang zawkin kan rawn ti lang vek dawn a, tichuan hun hlimawm tak kan hmang a, hmun dang ah kan tlawh tawh zawng zawng aiin vawiin chu keimah bikah chuanin farming lam hi ka tui zawng te a nia tin ran vulh te thlengin ka tui zawng a nih vang hian vawiin chu keimah pawh ka hlim khawp mai a ih ka kal lo ang tih ka hlau tak zet America kan cham chhung a rei tawh lo a chuvangin He keipawh ka lo hlim lutuk a nia aw he lamah hian aw Pastor Ngura pawh enge vawiin chu i nuam i ti em? E khei a nuam kan hlawk khawp mai aw kan ei ngai loh te kan ei a khawvela sweet corn tui ber rawh pawh ngai lo chhum pawh ngai lovin kan han khelh nghal bawp bawp mai kha nia e ropui tak zet zet a. Aw khatiang anga. Sama chungah pawh kan lam kan lawm Pastor Sama chungah pawh kan kan lawm tak zet zet a ni. Aw. A ni vang liau liau hi hei kan hmuh ngai loh hmun te kan han hmu a. Aw. Malsawma tam tak kan dawng a ni. Umm. Tih kha kan sawi a nih chu. Aw. Hei vawiinah hian hun kan nei tawh si lo a, Pastor Sama hianin Cafe ah ka kalpui ang cheu a tia amaherawh chu eh inkhawm leh tur kan ni sia zan lamah ka kal chak khawp a adventure lam hi ka nuam tih zawng a ni hrim hrim a keimah hi chuvangin cave pawh hi hun la nei la chu kal leh hram chu a chak awm khawp mai a ih engpawh ni se Lalpan hun tha min la peng a hei aia rei zawk rawngbawlna te pawh Pastor Sema te church ah pawh hian Lalpan ruahmanna min la siam sak thei tur a ngai la. Tiang chuanin kum dangah kum thar lamah te pawh ruahmanna kan la siam zel turah ngai ila tha nge. Awle hei Vaimim aw hei hi Bekang hmun a nia kan sawi ang khanin a zau em em motor a tia kan tlan char char pawh hian hei kan tlan chhuak lawk thei lo va. Eh nichinah khan kal lamah khan ka video hman lo a minutes darkar khat dawn minutes 44 vel kha Vaimim hmunah hian kan tlan tawp mai a chu chu Watermelon bus. Aw okay. Yeah so so. Aw watermelon bus a nia i Watermelon awm teuh mai. Aw Dawn fawh awm teuh mai. Dawn fawh hmun pawh aw ka la va chah awm em. Apple hmun te ka la Kan chah fang awm hman ang lo aw. Apple hmun te dawn fawh hmun watermelon hmun te hei kan fang hman tawh lo pawi lutuk. Ka hmuh leh chak chu Kan kal chak lutuk. Riam vel hmuh ka chak khawp mai. Umm hei hmuh tur a tam America hian engpawh ni se eh kan duh tawk phawt ang khati chin zawng aw hei hei le. Kan zoom kan zoom lawk ange aw hei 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 ti hian a rawn phur School bus pawh ang deuh reuh lo an tawh aw a tam hle mai tikhan bus khanin khawi ta khawi nge hmun a awm reng reng le watermelon kha saw lamah sawn watermelon hmun a awm ve thung a ni hei America hi chu heti hian laptop pawh ni ila a nalh a a nuam vek mai khawi lai mai pawh hi a thlir a view hi a nuam a. eh ni khat hi a rei lo a ni America ah hian ih kei phei chuanin a rei lo ka ti lutuk ka hrethiam lo reng reng Mizoram ah ai ni ka har daih a dar kua zan dar kua pawh a la thim lo a nia dar sawm dawnah khua a thim a ti chung chuanin ni khat hi kan ah kan tho chiah ni khat hi a zo maw tih mai tur khawpin ni a rei lo tlat mai a enge chhan ka hre lo nuam a ram hi a nuam hle tihna ka ngai kei chuan a leng pawh ni se helai mawi em em kan la leh zuai zuai nge eh Mizoram lama kan thian te kan chhung te lo la en tur zawng zawng te tan hei hei hi Vaimim hmun a nih hi. A mawi asin a thui em em tai khian la phei lawk pu Semo tai chu aw la phei lawk ang aw sawi duh tawk dawn nia. Hei he lam hi vaimim hmun ania ah chuan he lampang hi tlema tawi lampang hi bekang hmun a ni ve thung a ka sawi tak ang khan mit kin tawk tia kan mit ina a thlir a a hmuh theih chin tawk hi vaimim leh bekang hmun in a khat tawp mai a ni tichuanin khawvelah ah US hianin ka sawi tawh ang khan vaimim leh bekang leh bawk vawk sa bawng sa kan tih hi an thawn chhuak tam ber a eh an lak luh hi US dollar hian a tam dawn tuk nakinah google ah a en thei vek a ni tiang khan hei hei bekang a nia hei a ngaw dup mai a ni bekang hmun hi ngaw dup khawp a awm a ni he lamah hian chutiang bawkin a ngaw dup mai bawk a bekang hmun vek a nia tichuanin eh hei ah a hring nghulh mai a a tha hle mai a tichuan thlawhna hmangin ih rannung ei chhe tute kha eh thlawhna kha lo lawm se tur ni tiraw ni chin ami kha thlawhna hmangin eh an ni chuanin heng hi rannung ei chhe tute laka venna kha pesticide kan tih ang chi kha an kap chhuak chuai chuai mai a tiang chuan ah an enkawl tha hle a ni ani Pu Sam lawkin question pakhat chiah heng hi organic nge Ah organic a ni lo. Ni lo. Okay. Oh, organic tur chuan nia a zau thang. The one that we have is organic. Oh, okay. Pu pu ken te khamo. Okay. Chu wangin hei vaimim hmun te hi ti hian thlawhna hmang ten an tia tin an tui pek na kha nichinah han kan la hman em ka hre lo video in eh an tui pek dan te hi a turu em em mai a hmu ve ula ka duh khawp mai amaherawhchu chu a thui dawn. Aw saw ti lai sawn a zoom thei em aw a lang thei e saw sawn tui pek na a ni tisawn saw saw ihh amah sawn a vir kual mai tiraw an an kah adjust a tiraw ahh an adjust kual a tikhanin heng zau tak hmun zau tak hi tui ahh mihring in a pek a ngai lo khawl hmangin an pe vek mai a ni. Aw vaimim hi chi hnih deuh a thliar thei a aw mihring in a kan ei theih mai tur sweet corn ang chi a awm a. Tin a tam zawk hetia kan hmuh ho tam zawk hi chu ram chaw atana an hman tlangpui te a ni hlawm a ni. A mihring hian ei lem lo niin a lang a, ram chaw ah tikhanin vawk chaw atan te, ar chaw atan te, bawng chaw atan te pawh a ni ang chu. Khatiang khanin an hmang leh thin a ni. Aw soya bean hi engah nge engin nge an siam ve thung soya bean engah nge? Soya bean, cooking oil. Aw. feed chicken feed oh cow feed okay pig feed food eh oh tuna pastor sem a sawi ang khan soya bean pawh kha chu hman a tam a ni tel ah te an siam a tin ran chaw ah te mihring ei tur ah te chi hrang hrang in an siam chhuak a eh hei kan lak zel chuan a thui dawn lutuk mit kin tawk saw sawt a hring tup saw a vai chuan saw vaimim hun a ni ah vawiin chu kan mit a tlai a ah kan ka pawh a tlai a sweet corn khawvela sweet corn thlum tui ber mai ah kan kohhran pa ngei mai Pu Kent an min lo ei tir a min hawn tir bawk kohhran ho ei tur thlengin min hawn tir a ah vawiin chu kan hlim tak zet a ni tiin. Kan khar mai nge aw ale bye bye vek ule.